Adios my love part 5 A ziaktu hi Neihpui Chhangte a ni. Nu Mami pawh Rinkima cousin te inneihna an kal dawn a, inchei sa diamin a rawn kal a, kan innalh hleih ang reng khawp mai. Thla te kan han inlak sak leh rih. Rinkima pawh a rawn thleng hma ang reng khawp a, I va phur ve a, biakin a hnaih nen tiin ka lo chhaih fiam a, chance te kan nei ve ang chu, i chhawr ni leng ziah a, ka ngai ve alawm, nui pat pat chungin a ti a, ka thiannu lah chuan a lo beng leh hman hmuh tawh. An tlan liam lai chu ka thlir ve thlap a, Bike lo tlan chu Doris-a a ni. Lo len a tum a maw ni? Lut ta lo chuan ka ngaichang leh rih a, rin ang rengin ka dawr zawnah a ding zui bawk. A helmet a lak thlak rualin a hmai pilh neng nung chu ka hmu zawm zat a, Ehe! Doris! Ngawi turin a kut zai zirin min hrilh a, a nui zui sup bawk. Ka en hau ringawt. Dawrah chuan kan inzui lut a. A hliam te chu na ti hmel a pu eih lo nia. Enge ni ngai? Tlangval thil a nih hi. A ti duh lek chauh. I hmai a khem neng nung alawm. A hliam chu ka kawk kual zui a. Pem thar damdawi leh eng eng emaw dahna pawh dawh ka hai nghal rawk rawk. Ka nu khan intihpalh nikhua hmanah tiin min dah sak diam a, a tangkai vak ka rin loh tehlul nen. Damdawi ka hnawih sak lai chuan a ner leh zawk thin a, dim ve la, a na em ni? Ka tih chuan a nui leh ringawt tawh, nghal thlak hian damdawi i hnawih pah te khan chhem ve la ti te chuan patling hliam buaipui ang alawm, che romantic lo e mai pakhat chuan a ti a, ka thil tih lai thulh meuhin kan inmelh rum leh rih. A sawi ang chuan ka han chhem pah a, a kut te thleng chuan pem lo lai a awm lo. A kut ka chhem sak lai chuan min lo en reng a, min en tih ka hriat rualin ka che buai deuh nuai. Insualna ah tel tawh lo la, a tlawm zawka chan te hi hlauh reng reng lo tur tiin ka han zilh ve luam a. Insual te chu tlangval te hna lawm, tlangval awm mai mai nih loh tur a lo ti ve bawk. Hahthlak hian intihpalh a hlauhawm, thih thut te pawh a awl bik alawm ka lo ti ve zat a, ka ṭanchhan a ṭha bawk a, ka ṭawng huai ngam viau mai. A nih min ngaihsak vanga sawi ni em? Ngaihsak e ka lo ti thuai a, engvangin ka thian i ni alawm. Thian anga i ngaihsak ka duh lo. Mipa angin min en la, i laka ka rilru put hmang pawh hrethiam rawh. I laka ka beisei pawh chiang takin hria la ka duh, a ti zui a. A kut ka tuam lai chu tawpin ka thut hlat a, kan rilru put hmang a inang lo der a ni. Ka chet dan chu a hrethiam a ni chek ang. Nui var var pahin min melh a, Lungngai suh, i tana hnawksak leh harsatna nih ka tum lo, a ti thuai a. A rilru hre reng chunga hnaih zel hi ka tan pawh a tha berin ka hre lo a ni. Beisei tur a awm loh rau rau chuan beisei siam lo zawk law law ila, kan pahnih tan pawhin a that ka ring. Doris, i hriat kha hmangaih ka nei. Keini chu thian ni tura intawng alawm kan ni. Inthlahrung ang reng tak chuan ka ti zuai raih a, tunge sawi thei, hun lo la awm turah hian kan tan hun ruat a awm ve mai thei sin. A mita beiseina chu ka laka a hmuh ngai loh tawp tur a beisei vang a ni. Nang chu tlangval tha tak i ni a, hmangaih awlsam tak, ngainat awm tak i ni. Kei ve mai tan phei chuan i tha mah mah. Hmeichhe tam takin i hmangaih nih an thlak hlelhna karah kei vang mai chuan i hun khawh ral suh. Thufing i hre duh em? A lo ti daih a, ka bu ve nghut nghut. I hlimpui a nih phawt chuan hun khawh ralna a ni lo. Eng thufing nge? Awi lo zetin ka ti a, hringnun thufing a nih chu. Ka hlim chhung chu hun ka khawh ral lo a nia. A va han mawl mai mai tak. A nih leh i natpui hun lo thleng ta se. Na ta ila ka beidawn i ring em? Mi a nuih ang suk reng a, a lak hoh lam hmel hle bawk. Nat hmaa bansan hi a fin thlak zawk. I thufing ai pawhin ka thufing chu a dik zawk ka ring. Mimi, tlangval ka nih hi. Insualin inhliam pheng phung thin mah ila. Ka bansan ngai lo. Lo na ta viau pawh ni ila ka bansan mai mai teuh lo che. A tukkhumah ka beng bu lawp a, a mawl a ni, he pa hi a mawl tak zet. Bakah nat hlaua tawpsan leh tur che chuan a thuk tawh lutuk. A ti leh a, He pa hi tih ngaihna tak pawh ka hre lo e. Min hlat lo a nih pawhin keiman ka hlat mai a niang chu. Dawr kawta hmeichhe pakhat lo ding reng chu ka lo hmu mai lo a, ka hmu tih a hriat rualin a kal zui daih bawk. Ka dem hran lo e, pangpar hi chuan hmeichhe mit hi a la em alawm. Inchung zawlah chhoin a text ka dawn hnuhnun ber chu ka chhiar nawn tluk tluk a. Amah a reh zui vawng vawng bawk si. Vawi engzat vawi engzat nge zan in ringawt pawh hian biak ka tum tawh le. Message a sin thei der lo a, ka hrilh hai tak zet a ni. Ka lo tih beidawn tawh na ah che ngaihdam ka dil nawn leh a che. I lung a dam thei lo tih pawh ka hria e. Thil engkim kha kan inhriatthiam tawn loh vanga thleng mai chauh a ni asin. Mahse, ka dem lo che. Ka sawi tawh kha hlim turin duhsakna ka hlan nawn leh ang che. Ka beidawn ve hma loh chu khang ka thutiam te kha hlen ka la tum fan ang. Chu chu mipa in a thutiam a ni. Eng pawh lo thleng se, kan inkar te pawh lo danglam tawh mah se, lo kir leh mawlh ang che. Chu erawh i laka ka beisei awm chhun a ni. Ka chhiar nawn leh ngial pawhin ka hrethiam thei der lo. Ka kalsan ang maiin thu a la a, min kalsan mek zawk si. Ka hrethiam lo let der a ni. Zan rei tak thleng chuan biak tumin ka bei a, mahse ka hlawhchham zel. Hmangaihna hi kan beidawnpui tlang a ni e. Tu emaw ka laka beisei neitu ka ti beidawng a, tu emaw a laka beisei ka neih tlatin min ti beidawng ve leh mek bawk a. Dama chuan eng ang rilru nge a put ve meuh ni? A thutiam a, dinhniah a tum thu sawiin min rehsan leh lawi a, engtianga awm turin nge min duh ni? Chu zan chu a liam a, ani pawh a liampui zui ve bawk. Doris-a pawh ka be zui ta meuh lo. Lo lenna tum changin ka len chhuahsan ve hmiah thin bawk. Kan u Biakmuana pawhin mi a zar buai peih ta meuh lo a, a lakah chuan nula hawihhawm lo leh rual pawl thiam lo tak te pawh ka ni mai awm e. Emaw nula mawl tak. Ka thiani chuan harsatna ka neih leh neih loh min zawt ta zeuh zeuh reng a, thil ngaihtuah leh vung vung hi ka ching a, ka lo ti lang viau a ni maithei. Zep a chin erawh ka la nei ta cheu. Ka chhuak lawk a nia tih leh tlan chhuah rual a, a inpal phei nawk nawk. I tlu ange tiin ka au zui a, lo tlan kir lehin thutthleng a a bag dah chu a ban thuak a. A rang a rangin a chhuak leh nghal daih. Enge maw a hriat ni? Phone ka bih san zui a, kawngka inhawng thawm avang chuan ka hawi chhuak thuai a, ka mi hmuh zet chu Doris-a a ni. A lu a rawn tuai lut thuak a, a ngai tein nel awm takin a rawn nui lut leh a. A thawmhnaw chu a huh deuh chap a, ruah a hmil sep sep reng bawk nen ruah a rawn do a ni awm e. Lalnu Mami khan eng emaw a tih ve leh ngei ka ring a ni, he mite pahnih hi an tang dun chiang alawm. Sihmei khu ang mai alawm i nih le a ti zui a, ka nuih tawp ringawt. A inhrukhulna turin ka shawl chu ka theh phei a, rang takin a lo ban ve mai bawk. A leng ve ta reng a, he pa pui hi chu a hlat that theih der lo leh nghal. Ruah pawh chu thawk leh khatah a rawn baw hawk a, a vawt zui zar bawk. Khua a thim zui a, ruah chuan min dang ta reng. I va inthuam vawt ve tih leh a jacket a min rawn tuam a rual a, a taksa dehna hnu tih hriat takin a chhung a lum nghal thar thar. Ruah pawh chu a bang ve ta hram a, keini pawh kan inkhar nghal thuai. Dawr kawngka pawh dawr kawngka pawh kual ngai velah pawh chuan min nam chan ang dawr a, min awl hneh viau mai. A bike a chuang tura min tihna chu lo hnial ve in bus ka chan mai tur thu chuan ka chhang a. Min kalsan tum lo zetin min nghak run leh nghal. Luhlul chhuah ve in ka kal lui a, a bike chuan muang changin min lo zui ve det det. Hnung lam atanga horn ri tuar tuar avang chuan ka ding leh chawt a, a hnung lama motor te chuanin hnawksak an ti hle tawh a ni. Doris! ka ti hluk. Lo chuang rawh, a ner ang suk a, a tlai tawh bawk nen tiin ka chuang ve leh ta ngawt bawk. Ka nu in chanchin ngaihvenin min lo call a, ka haw mek thu ka hrilh ve mai bawk. I pa inkhawm a ngai si a, chaw kan lo ei mai ang aw, a tih chuan min lo eisan turin ka ti zui bawk. Ka pum lah chu a ri ruk ruk reng a, ka ril cham ve tawh em a ni. KFC dawr kawtah chuan a ding zui a, dawra min luhsan lai chuan ka rilru a hria a maw ni ka ti rum rum. Ei rawh tiin a thil lei chu min rawn pe zui a, ka ban rang teh e. Viri a tih leh takah chuan ka tawp nghal chawt. Ka ei tum mek chu ka dah let leh a, ka tum nghal bur. Ka thinrim leh zak chu ka sa up up thei nia. Pakhat lah chuan min nuih ang hui a, mi a tih zah zia hi a hre lo zawk a maw ni? Ka va han nuih let awm lo chiang tak. Ka fiamthu nih kha i ei tur vek tih leh ka sam rawn tuai thur a rual a, ka lo cheu hlar mai. Ka duh lo nasa, min rawn barh lui leh pek a, he pa tak hi chu pindana ka chhoh rualin ka naute inhau thawm ka hre zui a, an thawm an dim lo ang reng khawp mai. Lo inrawlh ve suh tih ang reng a ni nawk. Thil tla keh thawm ka hriat rualin ka lut zui rawk a, Amora chu a khem neng nung a, a duk ang chur leh nghal. Min hmuh rualin Nana-in min rawn pan chat a, a chap zui zat bawk. Thil thleng chu ka zawt zui mawlh mawlh a, Amora lah in la pah tawkin a la ding rut ringawt. Ropek hlu ka ti vin chat a, thil sual tih ka nei lo a lo ti ve thung. Jeremia nen an insual, Nanai zawk chuan a ti hlawk hlawk a, hahthlak hian tinge insual hi in tih chuk reng le? Ngaizawng lo turin ka ti alawm, pakhat chuan a lo ti sang fak. Ka then dawn reng alawm, sawisa lo turin ka tih che kha. Nanai a chap chuau reng a, he nau hi chuan chapin ro a rel thin. A chap hmuh hrehawm ti ber chu kan Amora bawk hi a ni. I tan a tha lo tih hi kei tluka chiang an awm lo, ka thianpa a nih saw. I hriat ve hma pawh khan ka hre tawh. A inhum ruh chalh chalh a, hlauhawm ve tham chu a ni tawh lawm. Ka nau hian a hlau lo, a nau hian a hlau lo mai pawh a. Ka hria, then ka tum reng alawm. Insualpui kher a ngai a mi? Lalnunfel a ti thawt a, pakhat a chap chhuak leh hawk. A tawk, ngawi rawh u. Tiin ka han vin leh hrawk a, an ngawi dun ve ta hram. A hmawr a hliam chu ka buaipui nghal zung zung a, eng nge thleng a, tha te te chuan ka zawt ve leh. Jeremia khan a kawp vel mai mai a ni. Min kawp ka hria, mahse buaina chawh chhuah kher ka duh hleinem. Miten engtin nge an ngaih ang? Nanai chuan a lo ti leh a. A tawk e, ka tih rualin a ding hluai a, Nanai pawh hmanhmawh zeta zuang tho vein, Khawnge i kal dawn? a ti pah hluai. Ka mu dawn, Amoran a tih takah chuan a veng rawn ta bik lo. An thubuai pawh chu han rem vak ngaihna ka hre lo a ni. Nanai erawh a u in tha a tih loh chu kawp lo mai tur chuan ka hrilh thung a. Chum dang ang lo takin mi a chhang buai lo ve khawp mai. Fur a inchan chho der tawh a, dawr kal pawh a phur awm loh thin viau mai. Naute ho exam chawl pawh an lo lang ve zut reng a, tu emaw zawk zawk an lo kal tawh chuan pangpar an la ziah leh nghal. A mawr a ngat phei chu ngal tha tak a ni. Nu Mami hian Doris-a chanchin hi min sawipui a tum reng thin a. Kei erawh in thian bak kan karah engmah awm loh thuin ka chhang mai thin bawk. Dama hi hma lam pan san ve tawh rawh. Khawvel a nih hi kan thil duh tak chan chang a awm thin. Awm thiama hlimna thar hmu leh rang apiang hi mifing an ni ngai. Nu Mami chuan a ti hlawl a. Dama vanga mipa dang inlaichinna siampui ka duh loh chu a ngaimawh ve hle a ni. Biak ka la tum fo a, a number a thlak nge ka be thei ngai hauh lo thung. Beidawng takin min siam nawn leh ta a ni. Hma lam pan ka duh em tih chu keimah leh keimah ngei pawh ka inzawh tam ber thin a ni. Nu Mami a chhuah apiangin Doris-a a rawn lang ve zat thin a, an thil tih kual dan pawh ka chiang viau tawh. Thian tha ah an inchhuah der tawh. Beisei ang rengin Doris-a a rawn lang leh a. A ninawm zawng leh ka duh loh danin a che ngai hauh lo va, kan inkawm thei phian mai. Ruah a sur reng avangin a han deuh lai tiin dawr ka khar a, Doris-a min thlah haw tum pawh chu ka hnial hran lo. Ruah chu a rawn sur leh tan a, Doris-a din tum chu ding lo turin ka lo ti ve thung. Ruah sur lo chu a tha lo, a ti na chungin a ding lui ta bik lo. Mahse, ka rilru a lo lang erawhin ngaihtuahna a luah leh vek tawh. Ani nena ruah sur han do dun te kha ka hun ngainat ber a ni tlat alawm. Ka kianga awm ve reng lakah chuan ka inthlahrung hle a, mipa tha tak a ni chungin ka thinlungah hmun ka siam thei lo. Ka kianga awm lo leh min ngaihven tawh ngai hauh lo tu tana hmun ka lo siam ve reng te chu thil tha ber a ni em tih ka ngaihtuah zui. In kan thlen meuh chuan huh zawr tak kan ni. Doris-a inkhalh chhuah leh mai tum pawh chu ina lut kawi turin ka sawm a, a vawt bawk nen mi a hnial lo khawp mai. Choka a ka nu thawm ka hriat rualin ka ding chut a, ka bula mi pawh chu ka pawt let nghal dawr. Ka pa awm leh awm loh ka thlir thlai hmasa leh te te a, ka hmuh tak loh ah chuan dim takin kan inzui chho cham cham. A inhrukhawlna tura towel ka pek chuan a inhru ve mawlh mawlh a, ka thawmhnaw laiin bathroom ah ka luhsan zui. Ka chhuah leh chuan tukverh lam hawiin a lo ding reng a, a thawmhnaw huh hle bawk. Ka pa kawr leh kekawr lian ber tur a ka ngaih te chu ka va lak ruk sak a, a inthlak zo lo chhuak chu ka nuih nghal tha. A kawr chu a tawt khawp mai a, a kekawr hak lah chu a chhing vah leh nghal. A inpawt a inpawt a, engmah awmzia nei der si lo. Ka nui leh thin chu min melh no lo teh e. Ka naute thawm ka hriat rualin kawngka ka kalh nghal chawt chawt a, min hmuh hlauh chu ka hlau a ni. Ka nu call ka hmu zui a, ka la haw lo emaw a ti ngeiawm si a, chhan dan tur lah chu ka hre mai lo leh nghal. Ka la haw loh thu hrilhin chaw min lo eisan mai turin ka ti ta ngawt. Doris-a pawh khumah a thu ve vang a, a bulah va thu vein tukverha ruah sur chu kan thlir dun rauh rauh. Enge ka neih loh ang nei a neih bik? A ti chang bal a, amah ka en lah chuan hma lam ngawt chu a thlir thung. Chhang lo a, ka ngawih vang vang takah chuan min lo en a, lo intawng hma deuh ila tiang loh deuh hi kan ni angem? A tih leh chuan kei pawhin ka melh ran a, thu a chhang loin ka lo bu ve nghauh nghauh. Ni e, lo intawng hmasa ni ta ila, thian aia thuk mah chu kan nih ngei ka ring. Mahse, tuna kan dinhmun hi kan tana ruat a ni tlat alawm. In chanchin ka hria, engvanga la thlang fo nge i nih? Mihringte hi kan inthlak danglam thin a, sik leh sa te pawh a inher danglam zut thin. Arsi te pawh an awm ngaiin an awm reng bik lo a. Khawvel ngei pawh a inher kual thin. Danglam ve ngai lo thil pakhat hriat ka nei a, chu chu hmangaihtu thinlung a ni. Ka ti teh duah a, min hriat thiampui ngei se ka ti bawk. I beisei ngam tawh meuh lo a ni lawm ni? A ti leh tawlh a, ka rilru hi a hre thei a maw ni? Ka beidawng lek lek thin alawm. Hun min pe ve ta che, i beisei lo bo ta te kha i hmu let leh thei mahna. A tih leh chuan ka en kar ringawt tawh. Rilru a kal kual ve hle a, hmeichhe pakhat chhung rilruak leh khawhar tak ka ni ve tlat alawm. Ka nghak reng a. Mahse, engmah nghah chhuah ka nei si lo. Ka beidawng hma mai thei. Mahse, nghaktu tan chuan rei tak a ni. A reh vang vang a, thlalera pangpar chawmtu nei lo ang maiin min hnu chhia a ni. Ani chuan min en reng a, ka mitmengah chuan a khawvel a hmu tai mu tih mai tur a ni. Hun min pe rawh tih leh ka hmui a rawn fawh rual a, ka hnungah chuan ka lo innam ding ve a, ka inla hrang nghal thuai a, a mit chu ka melh ran bawk. Sawi tur lah ka hria a zing pawh a ni lo. A mitah chuan ka chan tak beiseina kha ka hmu a ni. Min rawn hnaih lehin dim zetin ka hmui bawk chu a rawn fawp leh a, ka hnar ta bik lo. A sam hnawng chap chu ka chul pah rauh rauh a, amah zawk inla hrangin ka hmangaih che a rawn ti a, ka hmui bawk chu a fawp leh tawh. Hmangaihna thu chu ka hlan ve thei rih meuh lo a ni. Ka chhungte inkhawm kal tur chhuah fel vek hnuah kan inthlah ve leh a. A bike bulah kan ding dun leh vang tawh. Ka sama rawn chulin, Inthuam lum tha la, i dam lo ange, a ti zui a. Thu awi hmel fahranin ka lo bu ve nghat nghat. Ka thleng chiah e, tiin a message a rawn thleng a, inthuam lum tha turin ka lo ti ve mawlh mawlh. Kan hun hman te chu ka ngaihtuah let a. Mahse, amah kha phatsan ang maiin ka inhria a ni. Ka rilru a nuam meuh lo a, Doris-a lakah pawh ka rilru pumhlun chu ka hlan theih hauh lo ang. Zingah ka hna kal tur min lo lam thlap a, tum dang ang bawkin a hmel hmuh a nuam leh khawp mai. Nu Mamin min chhaih zuk zuk reng a, a hlim berah a chang ni mai hianin ka hria. Duhthlanna ka siam dik thu pawh min hrilh reng bawk. Doris-a kiangah chuan khawvel chu a kal dik ruih a, ka thla pawh a muang. Mahse engtin nge ani khan a khawvel a hmachhawn ve mek ang? Nun thar a bul tanin kei ngei pawh hi min hre tawh kher lo maithei. Ka hriat chhuah fo ang hian a rilruah ka cham ve kherin ka ring lo. Tu emaw tawngin hlim taka a awm ka ring a, chu chu ka duhsak hle bawk. Tlai khat ka bazar chu Damanav Etheli nen kan intawk leh hlawl mai a. A bawr ang reng khawp mai. Min hmuh chuan min nuih leh sen sen tawh. In zin dawn em ni? Tiin ka zawt ve thuai a. Delhi ah kan chhuk ve dawn a, a tih takah chuan ka thin phu a rang ve zat mai. A u chanchin chu ka zawt dawn em ni? Mahse, engtin nge min ngaih ang? Board exam result kan nghak deuh a, Pathian zarah ka pass hlauh chuan college kal te ngai ve dawn sia, kan nufa thum mai kan ni bawk nen ka u zuk fin ve mai kan tum a, ka zawh hma hauhin a lo ti thuai a, ka nui tawi tak ringawt. Ethel, min lo chhawn nghal thuai nain ka ngawi leh vang vang. U Mimi, ka u nen hian in inthen em ni? a ti leh a, ka lo bu nghat nghat. I u chu eng nge a hna? A dam tha maw? Ka zawt ta rawi a, a chanchin hriat chu a pui bik emin ka ring lo. In induh viau si a, a ti vang vang. Kan hun tawnin a zir lo deuh a ni e. A dam tha e, hna a atchilh hle a, tunlai ngawt phei chu a hna ah fak a hlawh hle asin. U Mimi, inthen lo ula, ka u pawh hian a nunphung a hlauh lo chauh asin a tih erawh chuan ka rilru a kal thui leh hle tawh. Kan inbe ngai tawh lova ka ti ve sap. Eng thubuai pawh lo nei ula, sawi fel thei a nih ka ring. Inbe tha rawh u, a ti leh zel a. Ethelin a u number min pek chu ka en ngawih ngawih a ni ber. Biak mai ka tum leh thin a, ka insum leh thul. Duh ni se min be awm si a, be tur hian tunge ka nih tawh le? Tu emaw ngaihzawng mai ka ni tawh si a. Ni e, tunah chuan hmalam ka pan tawh a. Ka tana mi tha tak pekin ka awm a, be ta ila ka rinawm loh san mai dawn asin. Ani ngei pawhin rin phak baka nun duhawm a lo nei tawh mai thei a. Number chu paihbo ka thlang ta zawk a, duhthlanna dik tak ka siam ngei pawhin ka ring. Duhthlanna dik tak ka siam ngei pawhin ka ring. Dawr an sak that dawn avangin thla eng emaw chen chu hna ka chawlhsan a ngai dawn a, in ka nghak ve ta chawt. Vanneihthlak takin vanneihthlak takin Amora leh Nanai pawh an pass hlauh mai a, chhungkua pawh kan hlim ve hle. An pass lawm nan tiin ka pa in vawk a talh sak a, thenrual tha te nen chaw kan ei khawm ve laih laih. Chhungte pawh an kim ve hle a. Lawmpuitu an ngahin kan ri nak nak reng. Zanah thalai hoin an lawm nawn leh ngat a, Doris-a pawh a lo tel ve nghe nghe. Rin ai takin Amora leh Doris-a pawh an inkawm thei a, Nanai erawh tih dan a thiam hle a, ka naute chuan an ngaina ve hle a ni. Naute ho an rik nak nak laiin pindan lamah kan chhohsan thung. Ka sam a chul riak riak reng a, Rimtui ka tih ber i hria em? a tih chuan eng nge ka lo ti ve thuai a, nui sukin Zonuntluangi sam rim a ti pek. Ka hmuia a rawn fuh leh chuan ka lo chhang let ve thuai a, a duh thawh telh telh. Keimah zawk chu inla hrang hmasa ah tangin ka thut hlat zui a, a mitmeng hrilh hai zet chu ka nuih san. A chang chuan thian thatna hi kan inkar chhung khat tu ber niin ka hre thin. Thil engkimah dama a lang lo thei lo a, tehkhin chang lah ka ngah. Doris-a ah hian dama hmuh phet ka tum thin. Chu erawh hunin a lianpui ve mai ka ring. Khati chin zawng kha part five chu nia a tawp thleng a min lo ngaihthlak chak leh vangin ka lawm em em a chuanin like leh subscribe te kha min lo tihsak zel ula comment te chuanin a theih hram chuan min lo share sak bawk dawn nia ka lawm e.